Zakula leh Hrumcheva te chu thim zingah an ruang am hmu deuh ruai a, thlek tawn zeuh zeuh pah chuan, Ka pa rual ve ve zawng in nihna hi ka zah tur lah ni. Marawh chu pawi hote hian thuruk mak pui pui an suih hnawk nasa hle a. Hengte hi keiin lo chian a, inkawng lo sah kuak ka han tum nang e. In rawn kai leh tikah helai sihah hian awmhmun rawn khuar ta ulangin naktip nakthaiah helai sih hi in rawn lut tawh em tih chianin ka rawn let leh ang e tiin a thu tawp chu a rawn sawi leh ta a. Heti pah hian pawihote thuruk hi a hriat fai vek tep tawh thu te, chung thu mak pui pui te chu an rawn let tikah zawng a chian a rin tawh avangin a hrilh vek tawh dawn thu te a han sawi leh a. Heta meuh hi zawng Zakula leh Hrumcheva te pawh an hmin ta deuh nge ni? I thurel hi a sual ngai lo tih kan hria e, ka nau. I kum chhir chin leh i finna inpersan zet hian i che sual dawn lo tih hi min rin tir a. Marawh chu hun seng tam lo ang ber turin khan hnai zelah keini pawh kan rawn let ta nge, tiin Hrumcheva chuan a chah ta a. Heti an rel fel hnu hian chak takin Lusei lal pathum te hi anni pahnih hian tlangsi ep lam hla lamah an luh thlakpui thuai a. Heti anni an liam lai hian Chalhnawka pawh pukah chuan a tawlh lut ve leh ta a ni. Zakula leh Hrumcheva leh lal pathum te an liam hnua puk chhunga a lut ta chu a tho thang a tha zui hle a. Tunah hian a tum tak chu tih hlawhtlin a ni tawh chuan Chalhnawka tan ven thawn ngai a awm tawh lo. Pawi ho te a bumna thang valh nalh zet zet te chu a valh a pawt zip vek tawh a. Heti a thang valh a pawh zihna kawngah hian Hrumcheva leh Zakula te lah siamsa che thlapa an che thei kha a lawm hle a. Heti hian an hnam te mualphona ngei Lal pathum lai pawih ralin an man sak avanga an mualphona leh deusawh an hlawhna chu a sut leh vek tawh tih lah a inhria a. Heti hi chuan thil mak tak tak a rinhriat te, pawihote khawsak dan leh an awm dan te fiah a an chak lohna lai takah sut zui chat hi a tum dan a ni ta a ni. Puk ril lai a thlenah hun a han nghak leh rih a, hetia puk chhungah tlaivar dawna a tawm tlat hi zawngin pawihote hian tlangsih huaiah ngawt hian an ngaihtuahna an pe ang tih hi a rin dan a ni. Chuti a nih chuan Hrumcheva te panga chu hlate khua an lo kai hman anga he hun tha tak hi a ni tan pawihote bum leh zelna tur kawng atan lah duhthusam a ni a. Hei ngei hi a ngaihtuahna fing leh thui tak hian a hre pha khiau reng bawk a. A duh ang chiah zelin tunah lah hun hian a herpui a ni ber a. Mahse a thang valh leh tur hi zawng a hlen tikah atan invenna khauh tawk lua awm lova inven a ngai ngei ang le. Zanrei a pilh rak thlengin puk chhungah chuan a tawm ngat mai a, khuante vik a kai lek lek tawhah chuan a hun awm em tih chian tur chuan puk kaw ko lam chu a han chian leh rih a. Chutah a hun chhiar danin khawvar a hnai ta e tih a rawn hriat tir tawh avang chuan muang changin a han vak chhuak a. Heti a vah chhuah lai hian pawipui thiam pahnihte leh pasaltha te pawh an hmun ngai a. Zan hmasa aia thawm reh hnuaiah an lo tawm vek niin a hria a. Reiloteah sihnar kam dum hmun deuh chu a han thleng a. Helai atang hian thiam tak maiin huai hla chham mi chu a han chham ta bal bal a. Hetia huai ho te a tlawnna thiam hla te, an khua Bualtlang khua ngei hming te lama a thiam hla chham mi a han chham pual leh ta ah hian pawi ho te ngaih la a lo tha nasa tawh mai a. Anni hian phawk deuh hraiin sihkam lung leh thing ding kual deuh pep pup phen atang te chuan an rawn bih dak dak thin a. Heti anni hovin tlang sih huai chu a tlawn lungawi ta ngei tih ngaihdan siama an rawn phur hle lai hian Changhawka lah a thiam hla nen a la incham tui nasa mai a. Tun hunah kher hi zawng thlah pa leh chhiar pa te lah an lawm a kalkim tawk ta hle tih hi a hriat reng mai a. Mahse anni ho hian sihhual pawn a rawn chhuah hma hi chuan an lo bia emaw, an lo pawh mai ngam chuang hlek lo va. Hei tak hi Changhnawka tan zawng hun tha a ni leh chiah a. Changhnawka hian a hriam chikim Hrumcheva ten an rawn ken sak te chu sihdum leh lungpui te inhnekna karah te chuan a thukru pah sat sat a. Hetia a hriam te a thuh ruk lai hian a hla chham mi lah ring fe fe te in a aw ti danglam pah zel in a chham zel bawk a. A tawpah zawng a indah tha fel tawk ta maw tia sihhual pawn lamah chuan a rawn chhuak bu ta luih luih a. Hetia sih pawn a rawn thlen ve leh hian, E khai, i thiam hla chham mite khan ka ngaih lah a ti tha tawk ta e. Hei ngei hi kan khuate tana thil tha ber i tih zia kan hmuhna pawh a ni a. Tunah zawng lal leh a mite chuan kan hnam puithiamte zingah an chhiarna che a nghet zual ta awm e. Tiin thlahpa chuan thim zingah a rawn pan thuai a, tlangchhiar pa lah a lo phur nasa mai a. Changhnawka hian an pasal tha te lah a lemchan bumna thangvalh hian a phih awk vek tawh tih hria hian a thlek ru leh zauh thin a. Anni pathum an intawhkhawm lai hian pasal tha rual te pawh hi an rawn lut thla ve sap sap a. Hetia hmun khata an han lawi khawm hnu hian kan chin zawng lah a tha zawngin a her ta ngei e. Tlangsih huai lal chuan Lusei mite thisen leh an lung chu a lungawi phah ta hle a. Tuna chinah zawng Bualtlang khuate chu inremna saui ka tanpui tawh avangin ka tibuai tawh lo vang e, a ti ta e, a han ti zui zat a. Chu a thusawi chuan puithiam pahnih leh an pasalṭhate chu a tilawm zual ta hle a. Changhnawka hian Lalchhungkuate zingah tu emaw thisen hi phut chhuah leh ngat a tum deuh hial a. Mahse annin an rin luatah a tih lutuk palh zawngin anni hian rinhlelhna an nei ta mai ang tih hi a hlau lo thei lo va. Hei vang hian Lalchhungkuate hi him taka huaiho laka chhan chhuak anga a lan hian a tan chet zui a ti awl zawk dawn tih te, a bumna thang a hlen tak te lah pawihote tan rinhlelhna a kai loh zawkna tur a ni dawn tih te hi a hre chiang em em a. Heng avang te hian tunah A hun takah tiang hian a duh ber chu a hlen ta ngei a, he mi hnu lamah hi zawng a chet zel dan tur hi a thlak hlawk pawh a ngai dawnin a hria a ni. Khua a en tan ruaih tawhah mi 23 te chuan Bualtlang khu an pan a, hetia khaw lam an pan lai hian an vai hian an sa hawk thei hial mai. Heti khawpa an lawmna chhan lah sawi ngai lova chiang a ni a, an hun lai angah hi zawng huai rau sual te hlauhna te, heng huai te hian anmahnia natna leh thihna hial a thlen thin a ngaihna lian tak an nei hian a ti lungngai fo thin. He an harsatna hi tunah puithiam Laihrika hmanga chinfel a ni tawh a. Heti a nih tawh tak avang hian Lalhrivuta pawhin a ruk deuha khua rohsan hial a lo duh thut thut pawh kha chinfel a ni ta a. Chhunlai kai pelh hretah khua an han lut a. Hetia khua an han lawi hian a pui a nawiin khaw mite chuan an lo hmuak a. Chung lama mau pum ṭawn khawmah te hian mitinte chu an lo fu fer fur a. A thente lain thingzar hrang hrangah an lo thuin an lo au chhilh ruih ruih hlawm a. Anni puithiam pathumte leh an kawi pasal tha te lah lawmin an khi hui hlawm a. Lalhrivuta pawh a lal in luh ka pui zau zetah a rawn ding pir ve vung a. A mual kil te lah an dangah pawh zen ila min seh ta awm lo ve tih turin an lo keh hui hlawm a. Heti taka an lawmna thlentu an puithiam thar Laihrika mawlh hi an ni tan zawng a hlu zual ta hlerh hlerh hle awm e. An khaw lal in bul an han kai hian lal hian ban a rawn phar vut a, chutah a vai bel lak thlak pah chuan, Hei ngei hi kan khaw tan malsawm tin kalhkimna chu a ni e. Huai suak bak takte chet zia zawng tun kan hai tawh lo va, kan pasaltha leh tlangval te hialin an van duai phah ta hial nen tunah zawng ka thaw a veng ta e. Vawiin ni hi Ralu kan lamna hun ai pawhin kan tan a hlu a, tunah zawng kan thlang ral tiau hrul a, kan unau te nunna hum tur leh Lusei ral te ep tura thawhthlak pawh kan rem leh dawn ta e tih leh inhrosak pah a an hmelma Lusei ho te lu a duh thu aupui chu Hrivuta chuan a rual zui ta kuk kuk a. He a au thu hla hi zawng a mite lahin an lawm bawk nen danglang hung hung khawpa uarin an lo au leh ruih ruih a. Hetia au pah hian thingzar hrang hrang te chu an lo sawi che luih luih hlawm a. Reiloteah Lal hian a inchhungah puithiam pathumte hi a ko lut thuai a. Heta inchhunga an han luh hnu hian, Khai le, kan puithiamte tan hian arpui tui ak lai ngei te kha talh tawh u khai. Hei, rau leh huai suak bak tak te chu anni hian an tlawm ta thak a. Hei zawng pasal tha te pawhin an tih theih loh thil a nih takah chuan ka kawmchar zupui bilh fim tawh ngei khan an thla te lah ka hual sak dawn e. Kan puithiam Laihrika thu hla hi kan zah tawh tur a nia. A ni mai bakah thlahpa leh chhiarpa kan nei ta bawk nen tunah zawng Lal Hrivuta khua te tan hlauh tur engmah a awm ta lo ve tiin Hrivuta chu phur fein a au lung lung a. A thupek ang ngei hian artui lai pui tam fe te chu an rawn khai lut zui thuai a. Fatu hovin heng an ei tur te an pawh a, an buaipui lai hian lal leh puithiam pathum te hi khumpui kawm thim lamah an thu kual pap mai a. Mualkil te lain an mipui pawn lama hlim lawm lam luih luih te chu an va au tang zual sauh sauh va. Anni hian Lusei ral te lah an nawr zui thuai dawn thu te, An lei do lai Lusei ho te lu ngei chu Lalhrivuta chuan a ngen zui tak thu te an aupui nasa hle a. Heti lai hian Chalhnawka pawhin Lal leh Puithiam te hi a chik ru leh hle tawh a. Tunah hian an thuruk mak tak te kha a hre chhuak lek lek tawh bawk nen Chalhnawka hian Hrivuta leh a khawmi te hi an mak danglam zialah a hai tawh lo viau mai. Zana kai ve leh Lalhrivuta chuan Lal inah puithiam pathum te chu a chelh a. Lal hian he mi zan hian ralpui phiar a duh thu te, an pasal tha te pawh an inrin tawk tawh thu te a sawi ta tlat mai a. Hei zawng Chalhnawka tan chet thuai ti ngaitu tur a ni ta tlat a. Chalhnawka hian ni hnih khat liamah tal Lal hian chet lak hun hi a sawn a lo ring kha a ni a. Mahse funpui er buai hmasak pawh a ngaih thu a sawi ta miah lo hian a lo inrin lawk zia hi a hriattir leh ta chat a. Heti a nih hi zawngin he khua hian englai pawhin hriam te lah an tuai hnum reng tih hi a hai ta lo hle a. Lal hian a ngaihdan rawn sawi lehin kan tan hun nghah teh chiam hi zawng a finthlak ta awm lo ve. Kan unau khaw dang lalte zingah Lusei hote chuan Ṭiau kamah min leh chan e tih thu hi min kam hrilh an awm ta riau a. Hetia Lusei hovin Ṭiau kam an awm chilh tlat si ah hi zawng kan tan che thuai a ngai a ni. Ṭiau kan pelh hmasak loh zawngin Lusei hote hi zuk run theih a nih loh kan hria a. An nin Ṭiau an lo tawm chilh tlat si khu kan zuk hnawh darh thuai an ngai a ni. Vawiin lam khan Lalsatcheva leh a thenawm khuate chuan lam kal an rawn tir a. Ṭiau zuk tlak tuma khawrual tak thawk thla te chu ṭiau kamah Lusei ral te chuan an lo um darh ta tih thu hi min beng hrilh a ni. Kan heti tawh laia huai suak bak te lakah buaina kan tawk ta kha a pawi hle a. Kan unaute thla chuan mitthi te kawng an zawh ta ruih ruih mai niin a lang a ni. Tunah hian Ṭiau Hrula awm Lusei ralte hi an la hla lo niin ka hria a. An ni lamah lah an inhawt buk lai zuk nawk darh tham an awm ta mang lo va. Kan hetih takah hi chuan keinin Ṭiau Hrul hi kan zuk bitum a ngai dawn ta e. An mi kam thawt tawh angin Ṭiau Hrula Lusei ral inhawt buk te hi khawtin infinkhawm an ni ta awm a. An ni ber chu kan nawr ram phawt zawngin hnehna chu kan ta a ni ta mai awm e, a rawn ti leh ta a. He a thu rawn sawi hi Chalhnawk atan zawng a pawimawh ta hle a. Lal hian an unau Lusei pasal tha te inhawr khawmna lai hi a hre ta chat bawk si ah hian a ngaihtuahna lah a sawr bing leh ta hle a. Hetih lai hian a hmelah erawh engmah a lantir lo chiang hle a. Lalthurawt danah a tuk maiah rammu tur te lah an chhuah a rinawm tak avang chuan anni hi pawhmuan hret dan tur a ngaihtuah a ngai leh ta a. He mi atan hian Lalhrivutan a ngaih pawimawh em em ngei. Englai pawha Hrivutan ke thei dawma a dawm lai ama nu ngei pawi pitar hi thah a ngai dawnin a hre ta chat a. Ani hi a thah phawt zawngin anni hi rammu lovin Pi Bersun hian ni tam an awm muang awm e tih hi a ngaihdan a ni ta a. Mak ang reng deuh maiin he pitar hian rammi a zawl ngei ni awm pawhin a hria a. He pitar thu hi Hrivuta hian a lak tam bakah an puithiam thlahpa leh chhiarpa te lah hian tum khat tal chu khumpui thim lamah he pitar hi eng thu emaw an sawipui ngei ngei thin a. Hei hian he pitar pawimawh zia hi a hril tawkin a hria a. Hetah chiah hian Chalhnawka ngaihtuahna hi he pawi pitarah hian a fu ta chat a ni. Zanrei lam thlenga Hrivuta hova an titi chu an lem kai bawk nen an tui tlang hle a. Hrivuta hian a tuka chhuah ngei a duh zial a, a sawi nawn ngun hle a. He a thurawn hi thlahpa lahin a ngaihdan a nih thu a sawi sup sup a. Hetih lai hian a nihna takah chuan he thurawt hi thlahpa thutlukna hi a ni tih lah Chalhnawka hian a hai lo hle a. Thlapa hian Hrivuta hnenah a thu hla a hrilh ru fo nia a hriatna pawh a dik zia Chalhnawka hian a hre tawh a. Hetih rual hian Pitar ngei kha an thu lakna a thu tawp siamtu a nih lah a hre tawh ngei mai. He Pitar hi mak deuhin a hmel leh chezia piah lamah a nun rawng hle a nia nge tih tur a ni leh tlat mai a. Hei hi a tichiang turin he Pitar hian an thu hla hi a tawpna a siam thin miau mai. An chezia lah hengte hi Chalhnawka hian a man fiah tawh hle a, chuti a nih zawngin he pitar mawlh hi a dah bo hmasak lah a ngai tih hi a hmu khiau tawh a. Heng a ngaihtuahna te a sawr bing hle lai hian Mualkil te chuan ṭin zai an rel a, hetia zan rei tawh taka an ṭin ṭan lai hian nangni zawng lal inah hian mu chawl ta rih ula, Zanin zawng kan zawl biak lai kan tlawn lungawina hun nen a inman kai ta bawk a, naktuk thim ṭinah kan pasal ṭha te tan malsawmna kut inlek lah a ngai dawn e. Anni hi an chhuah tikah lah an chet a ṭhat theih nana ai en pawh ka duh ta reng reng a, anni hi inmalsawmna kut te khan thlah liam ta ula ka duh a ni. Tun tum zawng indona a zawnga a hau tak lai ber kan nekna tur hun lah a ni dawn a, Kan heti takah hi chuan huai ho te hial lah kan biak rawn a ngai awm e, tiin Lal chuan puithiam pathum te chu a inzau zetah chuan riak rih mai turin a sawm leh ta nge nge a. Hei hi a lo tih than dan a ni a. Tlangsih huai an zuk luh khung leh dawn lai ata kha puithiam pathum te hi Lal inah hlir an riak tawh reng a. He a sawmna hi thlahpa pawhin a buk chilh zui thuai a. He mi hnu hian zan rei lam tawhah puithiam pathumte hian Lal in bangpui hrulah mut hmun an rem leh ta a. Anni pathum hi a hrang theuhin mu mah se an mutna a inhlat lo hle a. Chalhnawka phei chu thlahpa mutna atanga pen thum vel leka hnaiah bangpui chhak lam hrul thul lian zet phenah a mu mai thin a. Chhiarpa lah bangpui ngheng runa mut ching a ni a. Tlapa leh chhirpa te inkarah hian Chalhnawka hian mut hmun a rem a ni. An chauh tawngkhawng tawh chu thuhran zupui chang tha zet leh thlum nem dap mai an lo lem tam ta hlawm bawk nen thlahpa mai ni lo chhirpa te Lalhrivuta leh a nupui leh hmei te chu an mutui hle a. An fate lah khumpui ril lamah A te ber atanga a lian ber thlenga an mut hlawm avangin an awmna a zuk thuk deuh dah a. Haulai te unau lah an inah hian an riak ngai lo hle a. Anni unau thum hi chuan a zan tin mai hian an khawnuthlawi te zingah mawng thar lam deuh hnawn tur an hmu ta ziah nge ni, an pawnpui nen an inpu chhuak zan tin hi a ni mai a. Hei tak hi Chalhnawk atan chet hun tha siamsaktu erawh a ni a. Anni haulai te unau thum hi zawng Lalfate ti takah an hmai tlang tawk ve zet zet te pawh chu an khaw nula leh nuthlawi rual te chuan an enkan lo phal mawlh si lo. He mi zan pawh hian an dan pangngai tein anni unau hi chu an bo leh hmak tawh a. Heti an tei bo tur a chhuak ta lah Chalhnawka hian a hmu reng bawk nen a lo lawm leh hle tawh a. A beisei ang ngeiin zan rei tawh lamah pawh an la rawn lang leh ta miah lo reng a. Tun hunah an han mut fel diak tawhah lah anni unau hi tumah an la rawn haw miah lo a ni. Hmun tin maiah patling hnar thawm a inchhawn thum hluah hluah ta mai a. Chutah chiah chuan Chalhnawka pawhin ropui chungsanga se hrui hrual thar hlim ngei mai. An la hman phal loh leh an la rep that mek sei tak leh lian tak chu a mitthla leh chat tawh a. Hrivuta hian se rual a nei na chungin heng se rual te hi lo lamah ram tha a dah bo diak a. Lal a ni na chungin heng a se rual te hi khawthlengin a zir lo deuh bawk nen khuaah hian a lawi lut ngai reng reng lo. Heti khawpa serual a ngah ta ah chuan sehrui hrual thar lah a kual kualin rapui chungchangah hian a rep khawl teuh mai a. Heng sehrui hrual te hi Chalhnawka hian hman duhna lah a neih takin tiin a hma daih atang tawh khan a lo hre lawk rauh rauh tawh a. A han tho chhuak ta tham tham hian keite ke thla ang maiin a ke chheh lah a dim hi a ni ta hawt a. Lal in hi a len em avangin tapchhak lam a panna kawng ngawt pawh hi a huphurh awm lam a ni thei hial a. Heti chung hian a tumah a chiang bawk nen zei zet maiin chhuat zapui zawn lam zel hi a rap phei chat chat mai a. Lal inchhuat reng reng hi dap tah phui chut mai a nih thin avangin chhuatna ran ang a ni lo bawk nen a lo ri har deuh bik ngei bawk a. Chalhnawka kun phei dah dah hian thim muk tlat hnuaiah Rapui chungsang awmna tap chak hi a thleng ta hram a. Hetia a duhna hmunah a thlen ve leh hian Rapui chungsanga sehrui hrual thar hlim kual khat chu a han la zui zat a. Chu mi hnuah thawm nei eih lovin a han tawlh phei leh a. Zan hnih lai an lo riah tawh avangin a mi duh Lal Pitar mutna lah thim zingah pawh hian a ngaihtuah zawn chat chat hle a. Hrivuta nu Pitar hi khumpui chak hrula hmun thim zual lai takah a mutna tur bik atan hian khumpui te dawhsak a ni a. He khumah hian amah chauh hian a mu kumkhua tawh thin a. Helai hmun hi Changhnawka hian a lo chian lawk diam tawh a. Hei mai bakah he pitar mutna zawn chung lamah hian a khum zawn takah hian inchung chum pakhat a inkham tih pawh a hei lo hle a ni. Reiloteah pitar mutna khum hi a thleng phei ta ngei a, chutah a kut hnu lang lo tawp tura a chet a ngai tih hriain pitar mutui zet lai lu chu dim theih tawpa khawih a han rual a. Heti a han khawih da da lai hian pitar rawn harh chiang mang lo chu a rawn thle deuh bak a. Chu veleh a lu ah chuan sehrui hrual a valh lawk sa diam chu thun vat tumin a han thawlh that a. Mahse a tukhum pawng laia a mutna pawnpui a zuk delh tlatna lai chuan a thawlh lut ta zel tur chu a lo dang ta chat a. Hetia a thawlh luh vek theih tak lovah hi chuan hun a han nghak leh ta rih a. Reilotea a mutui zui leh ta hle tih hriat zetin a hnar leh ta bar bar a. Chutah chiah chuan a sam hram zet mai hmawr lam chu Chalhnawka chuan a han ban zauh a. Chu mi hnuah a sam hmawr bal khing khawng tawh tak hmang chuan a hnar kua chu a han hawlh sak ta da da a. Chu veleh pitar hnar za chu a rawn phar chhuak fiat fiat a. He pitar hian a hnar za ta em em mai hi chiang mang lo zeta rawn tuaiin a han thle tawn leh ta sek sek a. Heti a thlek tawn sek lai hian Chalhnawka hian a se hrui pawh a nghawngah a lo pawt lut ta chaih mai a. Ani pitar harh chiang ta mang lo lahin a hnar za ngawt chu a buaipui hlan a, ani a lo che hman ta hi tifuh a inti ta hle a. Chumi hnuah a hrui hmawr lehlam chu chung lamah Chu pitar lu zawn taka chuma han bah tum chuan bangah chuan a han kai chho thuai a. Hetia chet a lak mek lai hian tute mai pawh hi an mutui bawk nen Chalhnawka che vel pawh hi a buai lo hle a ni. A duh ang takin chum leh inchung inkarah sehrui hmawr chu a thil lut a. Chumi hnuah a hmawr lehlam chu a mut hmun lamah pawt pheiin a mutnaah a han inthawlh leh ta hmiah mai a. Hun tlem a nghah det hnuah thapui a han sawm khawm a, chu mi hnuah a mut hmuna la mu reng chung chuan na lua awm ta lo chuan sehrui hmawr chu a han phih duk ta puat mai a. Hetia thui fe mai a han phih duk ta hian pitar pawh kha a inkhai kang chho nghal vawk dawn tih chu Chalhnawka hian a hrethiam ta mai a. Hrui hi a phih duk thui em takah hian a chiang tawkin a hria a. Heti a phih tawlh thui hle hi a ngai reng a, a chuti lova pitar hi a inkhaisan nghal hle loh zawngin a ke lam tal vel hian khum leh a bul vela thul chhin leh eng eng emaw te hi a leng ri thei dawn tih hi Chalhnawka hian a hre lawk khiau mai a. Mahse a duh ang takin pitar hi a phih kang chho tih hi a hria a. Heti a inkhai nawlh hnu hian chum hi a ri leh deuh that that thin e tih bak chu thawm dang lah a awm der lo va. Hetia chum a rik leh thet thet thin lai hian tum khat chu a hrawk pawh a ham ri deuh hrak a. Mahse hei zawng a ri ring lutuk lo bawk nen thlahpa leh lalte hnar thawm ri tlur tlur reng karah hi zawng a lang lo hle a. Chum ri leh thet thet thin lah a reh zui thuai a. Heti a khai hlum der hnu hian zawi muangin hrui chu a thlah leh ta riai riai a. Chutah rei vak lo ngai changin a han mu leh ren rawn a. He mi hnu hian a ruahman lawk ang zelin pitar ruang hi a mut dan ngai tein a va mut that tir leh ta then a. Sehrui lah a ngai tea telin Rapui chungsangah a dah zui leh then a. He mi hnu hian mangpui bo thak khawpa thinthiin a muhil zui ta hmiah a. A tuk khaw var tirah Lal Hrivuta fate chu an ri nghal chil chel a. Lal tih takah Hrivuta zawng a ropuina te hian mei leh nupui ngawt pawh heti zat a kawi tir duah mai. Heng a nupui leh a hmei te hian fala an dawrh chhuah sak zawih zawih hi a ni ber a. Haulai te unau thum erawh a fa hmasa te an nih avangin an puitling fal deuh hlek a. Heti tih lovah tuna naupang leh tleirawl leh rawl thar rual te An vaiin khawte pathlawi zahmawh kam cheh hrat rual khat chu an chum hlum thei mai awm e tih tura tam an la ni a. An ni rawn tho chhuak hak thawmah hian tute mah lah muhil zui thei a ram reng lah an awm lovin an ni hian an rawn ṭhawng tho leh ta nge nge a. Hetih lai hian pi ber erawh a la mutui hle niin a lang a. Heti an thawh phat aṭang hian Vawiin zawng rammua chhuak tur pasal tha te tan thlah thu hla lak kai thuai lah a ngai dawn e. Anni chu tuk thuan pawh bar lova chhuak tura tih an ni a. Tunah lah saw an rawn lawi khawm tak luih luih saw le. Han inpeih thuai ulangin anni saw fuihna thu leh tawng malsawm thu nen i va thlah teh thuai ang u khai tiin Hrivuta chuan phur fein puithiam pathumte chu a rawn be zui sup a. Heti an inphur taka a rawn biak lai hian puithiam pathumte pawh an lo tho chhuak ve tawh a. Changhnawka pawhin a awm dan thlak hlek lo chuan zing tina a tih thin danin huaihote biakna thu hla a cham leh bul bul tawh a. A ni ang bawk hian thlahpa leh chhiarpa te lah an phun leh bul bul thin a. Heti an zawl biak theuhte thu hla cham mi an phunpui sup sup pah hian pawn lamah Lalhrivuta luh ka pui lamah chuan an chuang chhuak ve ta a. Hetia pawna an va chhuah lai hian pasal tha rual lah mi 300 dawna tam mai hi thing hrang hrang zarah te, mau pum tawn khawm an dawh hrang hrangah te chuan an lo fu fur tawh a. An karah hian mipui te lah an lo au ruih ruih a. Haulai te unau thum lah meng sen rum chungin an lo inhrosa kuk kuk a. Lalhrivuta hian rum zet maia meng thip rum chungin pasaltha leh tlangval te hi a avin a fuih phur nghal kuk kuk a. Heti a au kar lakah hian an vai mai hian an lei do lai Lusei ho lu la lo chuan an rawn let tur a ni lo tih thu te a sawi kuk kuk a. A mual kil te lah an sir velah te chuan an vei tuak chen a. Anni hi an inhrosa nasa hlawm hle a. Hetih karah hian thlahpa ngei pawh a mitmeng a sen vam leh huam tawh a. Hetia Lalhrivutan a duh tawk mai a, an pasal tha te a han au chhilh hnu hian thlahpa pawh a rawn au zui ta kuk kuk a. Thlahpa hian an pasal tha te chu kut tum te hmuhin kan lei do lai Lusei ral te lakah pawi hnam a tlawma ai zawngin inthisen kha keimah ngei hian ka leih baw dawn a ni. Nangni hi huaisen tura enkawl seilen in ni a, he khua leh lalte hian dawi aw a mamawh lo tih lah hun kha chen liam a ta tawh in hriat kha maw? Keini min ngam tura siam eng hnam mah an awm ta lova, kan chet ruan a fum phahna tur khawp ral hlauhawm lah khawi lamah mah an awm kan la hre ngai lo ve. Lusei lu in lak kim vek hma loh zawng rawn let suh ula, kan hmelma Lusei mi an nih tawh phawt zawngin nau nawi an ni emaw, tar leh hmeichhia an ni emaw, nausen lai hrui la pu te chenin an lu in la tur a ni. An lalte pawh zuah dek an ngai lova, an khua, an neih leh ram te chenin rawn halin rawn that fai vek nang che u. An ro tha te erawh lal kuta lut tur a nih kha hre reng ula, tu pawh thi fang khat te pawh lo chhep relh in awm zawngin chu mi lu chu ka kut ngei hian ka la dawn a ni, a ti ta kuk kuk a. He mi hnu hian an val upa pathum lai te leh chhiarpa te pawhin anni ho chu thlahpa thu chu zawm turin an rawn hrilh ve leh a. Heti an fuia an ngaihtuahna lamah thisen chak hle tura an nawr kawlh tawh hnu hian an khawngawpui hmar lamah thingzar hrang hrang tea kai che thla luai luai chung chuan an chhuak ta a. Heti anni an liam lai hian khaw mipuite lah an au leh dur dur a. Mahse hetia bengkhawrh rum rum khawp a ringa an au va, thingzar hrang hrang te an sawi chet suau suau lai hian enge lo thleng dawn tih hi an hre reng reng lo. Pasalṭha rualte dar phe a liam ta maw tia Lalhrivuta hlim keh hui chu a tum ta hmuk a. Heti a hlim zet lai a tum tak hmuk rual hian a hnung lama Lalhmei pakhat rawn ding ṭi dai lai chu a thlek zui ta thuai a. A khaw mipuite la au lahin an lal awm dan hi an rawn hre chang tawh der lo va. Changhnawka leh puithiam pahnih, thlahpa leh chhiarpa te lah a au nasa sa an la ṭang dawn chauh mai. An mual kil te lain an ban te phar chhuakin an au uar nasa tawh mai a. Heti an au kar lakah hian Changhnawka hian a sam karah Lalhrivuta awm dan hi a lo en leh khiau tawh a. Lalhrivuta hian a hmei rawn lang ta nawlh mang an hmel zet chu hnai takah bihin eng thu emaw a sawi sup a. Heti an inbiak lai hian a nupuite leh a fate zinga a te lam, tuna pawn lama chhuak ve lo te chu an rawn tlan chhuak zui hak mai a. Chu veleh Hrivuta chu a rawn au teng ta hle a. Heti a rawn au ta hian thawm chu a au leh leh zawng inthi ngei ang le. Lalchhungkua inchhiat kan tawk e tih thu hi tute pawh hian lo hre thuai rawh u khai tiin thil awm dan a rawn aupui ta thut mai a. Chu veleh mipuite chu hlau leh thlabarin thingzar leh mau dawhah te chuan an kai kawkalh ta nuk nuk a. A thenin lal in lam an rawn pan laiin a thente chuan mahni in lam te an pan hul hul a. Reiloteah lal thusawi te chu tute pawh hian an man thiam nghal thuai a. Hetia lal ina an rawn kai khawm ta ah hian a khawnawt hian thinrim leh lungngaiin an rum ta a ni ber mai. Changhnawka'n a rin ang ngei leh a beisei lawk ang ngeiin Lalhrivuta nu lo thi khawng vek tawh chu an ṭahpui nasa ta mai a. Inchhung lamah hian mualkil te mai bakah khawtual pa hote chu an inpang aw zial lut tup tup ta mai a. Reiloteah Lal Pitar khum chu an rawn kil nghal huang huang a. Heti an pi ber khum bul an rawn thlen lai hian Lal nupui leh hmei te hian pi ber ruang hi an lo ṭah rak chuah chuah tawh a. Lal Hrivuta lah an karah a inhrosa nasaiin he thil hi tu tih awm reng nge ni tih lah ngaihtuah thiam har a ni ta e. Hei hliam te lah a nei der lo va, a mut that lai renga kal ta a ni lah tu hai mi lah va ni suh khai. Ka nu hi a zik a la harh tawk a, heti maia zan khat mit chhin tawk tur hi chuan a hawi her a chauh tak lah tu khaw khaiin kan hre ngai lo ve, tiin a au kuk kuk reng a. A sawi ang tak hian pitar ruang hi an han chian lahin hnu hma reng an hmu lo va, amah lah a hang mek mawk bawk nen a ir vun chuar hnak tawhah te hian Changhnawka'n a phih awhna hnu hma te lah kha a lang lo tawp mai a. Changhnawka khan zan lamah khan he pitar hi a tualtah kawr hak chhanah a phih tlat mai a. He a tualtah hi a pawnpui tein a khuh leh chiah takah chuan pitar nghawngah hian hnu hma a lang der lo. Hei hi Changhnawka tum dan leh a hnu a thupna kha a ni leh chiah a. Heti hian he pitar thih dan ni awma lang reng reng hi tute mah hian an hre thei lo a ni ber mai. Inchhung lam mai ni lo, hmun tin maiah an lal Hrivuta nu thi tlaw reng suna tap thawm a ri chuah chuah a. A ruang lah an hai leh fe pawhin hnu hma reng reng an hmu lo tawp a nih kha. Hetia mak tak maia a thi ta ringawt mai hian ngaihṭhat lohna lah Lalhrivuta thinlungah chuan a tuh tlat tawh a. Hetia mak tak maia thihna an tawk ta hian Hrivuta hi a aa bual hi a ni tawh ber a. Hetih lai hian thlahpa erawhin eng teh vak a sawi lo hle a. A hetih lai hian a ngawi deuh run chung hian a mit chu thisenin a bual a ni ber e tih turin a sen vam huam thung a. Thlahpa ngaihtuahna fim tlat reng hian Mualkil te chu a han be kual a, heta a han biak lai hian kan pasal tha te ko let tura thawh chhuah thuai a ngai e. Hetianga thihna a thlen tik ni angah hi zawng ram lama chhuah te, sapel tura kal te, Rammut te lah thil thiang lo a ni a, kan hetih piah lamah kan pi hi zawng ni tam lo liam a rei kan sun lah a ngaih tak dawn avangin anni ho chu an rawn let leh thuai a ngai ta e. Khaw lama awm tlangval ngal chak zual te chu kan chin hi ken tir ta thuai ulangin anni chuan pasal tha te chu zuk um thuai rawh se tiin a chah ta a. He a thupek ang hian mualkil te hi an phe nghal thuai a. Heti an intirh kual lai hian Changhnawka pawhin Lal Pitar chu a sunna thu a lo chham bul bul thin a. Heng a awm dan te avang hian tute rinhlelh mah lah a kai lo tawp a ni ber a. Ani hi rinhlelh a hnekin anni Lalhrivuta leh a chekawi te lahin an biak rawn ngun a ni daih tawh mai a. Hei tak hi Chalhnawka thangvalh hnan nih chu a hlauhawmzia hriltu a ni a. Chalhnawka hian a pasal thatna phenah a hmelma te a bum thiam mai zia hi tunah a lang leh ta chiah a ni.